thlir tu le ngai thatu te amasa in pol tlak thla December ni som pakhat kumsang ni som ni panga ninga ni kan thlen hian chibai kan buk cheu ni thuthar thlirin in ngai that ang van doi thlak takin nula ke lal Chhandami kumsom ni le pakhat zema bok no chu khamah chesual tla in athi he chena le van doi na thleng chungchang a hian report in atalan danin tukin jinglam December ni som pakhat kumsang ni som ni panga ninga ni jinglam cover ma dar ni le minute som ni vela khan aizol chal tlang liliveng huamchin Bawngkawn Sairang road 3% buloka khama hian nula ke lal Chhandami kumsom ni le pakhat zema bok no chu a phone manglai chesual tla in aboral thu atalangani hetinga nula ke lal Chhandami ache sul chungchang a hian mechia pakhatin ache sual lai hi chiang tak main alo mu a talan tak angin jinglam dan ni le minute som ni vel ani hetinga ache sual chungchang a hian mobile phone a manga phone a mangla hi atap hial ni in sei ani bok ti chon hetia phone a mangla hi petek sual pala eu palin kham sang tak mai hian atlaliam zuita ani hetiang thil athlenta ka wang hian rang takin chaltlang liliveng khotlang hroi tu tele Bawngkawn police station lamte hriat tir ani zui ngala ti chon police lampo amuna hian rang takin an thleng zuita ani amero chumi tam takin hetila hi kan hri anga kham oi bungvut mai ani awangin man ruan nen lo chuan chuklak mai chi ani lo wangin ti chuan jinglam dar thumle min som vela khan di sin noimi quiz response team lamte hriat tir an ni a anni po rang taka lo thleng ve ngalin hetila hi asan ema wangin hruizen mangin mi pahni an uai thlazuita ani amun anjuk thlen hian aboral felto ti confirm ani zuita a aruang la chuak tura be ani zuita ani ti chuan aruang hi kongpuya hian tukin jing dar nga le minute som ni vela khan lak chu fel ani zuita a ti tur tulang angte tia boipui ngal ni in ti chuan kuang zaum le moitok taka aruang hi da ani a Bawngkawn police station lama aruang hi lak ani zuita ani ti chuan tukin jinglam daruk le minute soma khan aruang hi postmortem tura lak zui ani le ta a ti chuan ruangte postmortem zo ani hnuin voin December ni som pakhat kumsang ni som ni panga ninga ni chanlam dan nia hian aruang vuiliam tur ani thu report hian atalang ani nula ke lal Chhandami hetinga che solna van duaina ator chungchang a hian media lama te thule la atam lemaya cover ma jinglama hetinga nula che chuak chu tiang reng chong kam te tam report kan lang nein atalan danin hetinga van duaina ator chungchang a hian harsanna engmalian tak mai ania o vui hun tur kha kan sei sual tlat maya ngai dam kan dilani voin chhnu dar khata hian vui ani don thu report hian atalangani ti chuan nula kelal Chhandami hetinga van doina to chungchang hian talan tak angin social media platform sang ate seizui amoi lo zonga thule hla tam hle maya hemi chungchang hian chung khate pon lung oi lo len in report hian atalangani ti chuan mi mal har sanna ani chungchang hian nula kelal Chhandami kumsom ni le pakhat mi hian a unaute a hriatir thlam nuwa hian Bawngkawn PS lama akala ti chuan van doina chiat to na hi achunga alo thleng paltan in report kan lakna hian atalangani o apoina van doi thlak tak jeting kan hria ala no pangbuk sia ti chuan khotlang hroi tu ten an soidanin hetinga van doina achung alo thlen chungchanga po hian mani nunalak tumemo suasol wangkha nia alan lo thu an sia heta hian phone a hmanga chutia phone a hmangla chu van doi thlak takin petek sualin a eupala kham sang tak mai hian che sualin atlatani khotlang hroi tu te chuan atlak na hi metar som kole panga vel zeta sang ani thu an sia arong lo na hi metar som kole panga vel ani thu talan ani ole hemi chungchang hi report te kan lo siam to hetila che sual na mun ma hi chaltlang liliveng huamchin ani chungin Bawngkawn lam hian an hnai jok sama ome boipui po ol samjok ome hemi tripar stand bulok kham bung oi zet mai kha ani a heta hin khotlang hroi tu te chon mi som chong zet mai hi an lo tlato ni in an soya te chon Mizoram sarkar te po hetila hin fencing mu malte siam turin ngen na te po an lo siam to khotlang hroi tu te kan biak na po an ron sei to ani kha hetila hian leivung an pai thina fencing hetiang lai om te po hi anti chian yomin sei ani a ache suna lai tak po hi fencing om lo na a chian na lai ani thu khotlang hroi tu te chon an sei bok apoina van doi thlak le mai talan tak angin heta hin che solna athleng ta zau maya sarkar pon ngai ven athale maya
IMC lama kan thunei tu te pon he chu Bawngkawn ngai ven vat chi ni akan ngaya chesual an tam to nuna chan pha an tam to ema chuti rual chuan chan chole tak dama lak chole te po an nual mai chu wang he chu ngai tha chi ni in kan hrelovani engponi sila apoi kan ti a nula kelal Chhandamin akal san tak te kan lalpa pathian engkim ti the chuan thlamuanin ompui mol ro seti indu sakna kan hlan ani tlangwa lal lian moya kumsom ni le pahni pu lal thlamuana fapa na thial electric veng chu vandoi thlak tak main apa tene na lui an kal tur chu chin hriat lovin abo tuna thei top chua zon mek ani hetianga lal lian moya chin hriat lova abo chung changa hian report in atalan danin nimin December ni som kumsang ni som ni panga ninga ni akhan apa le midang dang tenen hian lui kal turin an chuaka ani hi anunung berdota akal ni omin sei ani an zawa hian mi paruk pasari vel an ni thu talan ani bok hetianga lui lampana an kalmek lai hian lal lian moya hi ain chui pal hlau maya ti chuan thuin kalsan ri tu le tin aman aum si mai tur thu hi ashil no ma hriat ani a report kan lang na hian asoi danin hetia an kalsan ta hi an han le hoile hi chuanin lal lian mo hi mu tur om lo zui ta mai ni omin an soi an lui kalna tur hi tui phai ani thu talan ani a hetiang thil ani ta ka wang le lian mon mu tak lo wang hian khoshi khotlang hroi tu te rang takin an hriat tir ngala thei top chu dap ani zui ta a amai ro chu achin reng hriat ani tak lo wangin voin lama hian khotlang mitlom ngai ten azon na hi an thok me kani he thilthleng chungchang hi hriat tir kan ni a khotlang hroi tu lamte thu cheng jok la turin biak kan han tuma amai ro chu ram hnoi lama an om veka wangin in biak na hun om nei theilowa thu cheng jok te kan lata lang thei ri lovani thlir tu le ngai thatu te in mi hriat thiam na kan dila thu cheng jok om huna kan lata lang le mai tura te po ngai taila a tha ome ole LADC lampang kha toy te in ta lang velok te ang tukin jing lama khanin LADC in thana si som ni le panga a seat sari la tu Congress lamte chuan MNF ne na an tho hona anti top tak thu te kan ron ta lang to a anti top chan chungchanga te po MNF lamte hian ZPM lam te hi lo bia in CEM letin EM post panga an chel tur thu te an lo hriat tuir ni omin sei ani a hemai ba ka hian Congress MDC a thlantlin M kon pmi chu an lo thlem ni omin sei ani bokani kha hetiang ani chaumek lai hian report pakhatin atalan danin tuna hianin ZPM le Congress tang ko phianin sarkar na siam tumin ma an lamek ni omin asoya chuti ruwa chuan eng angin nge rom man na hi akal chhote ro chu cheng taka hriat ani lova tlailama hi chuan thu cheng jok alan to be se ani thu talan ani a heti rual hian kan thu don na pakhat chuanin Congress lam hian akhai pa chan hi an changdon nia alan thu atalang bokani ole engponi sila hi an noi ne ri veu maya ta hian enge thudik thu chiang politics sai chon hriat thiam te po ahar sathin ani a thu chiang alalang thoi tura chuan ngai taila a thaviu in kan ringa politics sai chon in chir thena in beina te po hi tama thiam chang jok tin azora mi puite le bial mi puite pon dik jok ne kan ngai thena tur tan hian dot var te po hanin the thathi aeng party po hian anti than mai an thiam tlan ve kania atua ma hi an dem fal wak turan ni chong lova atua ma hi an dikani tia han fak chiam tur po hi anom tak takin kan session lo ani chuwang chuan zawa hian kon khat liam ni ma hian ka hretina ZPM hi an that big na sei tu ka hrelowa Congress po chu tiang thawin tin MNF po chu tiang thawin an that big na midang han chir the chiam turan ni na hi engkonga ma hian ka hre tak tak lem lovani chuti ruwa chuanin thanram mi puite ril ru le thin lungzok ero hi chu amak hle mai ti hi karil ru chuan om thina party politics sa hi tiang tak mai kan ru lai bo ru kenin ram asiam that lo zia hi ti hauna chang kan sei luama amai ro chu ataka che chu alongai huna hian nun pui hi harsa chu kan titlang ni te po hian kan reveni engponi sla tuntuma point LADC in thana chungchanga po hian atilam amalama kan video te kan lo sei tong khanin rin om takin sarkar ngel nget ding se te hi ram mi puite du dan bel mi puite du dan ani a NGO te pon an du dan ani a vote share ma pon ko khomin nge na te po an lo siam hial to ani a amaro chu tuna hian hing le nget talo vio ang hi anom phei chu kan na hremi alova han uire ang chi te po mo ama ero chu tiang hen om thei ani a
amaru chu khotlang le tin NGO ten an ngin hi MDC te pon an ngai pui mo tura ngai ta ila chu ti ro chan tho ho na hi ui re na ani lo ti lai ro hi chu kan hriatlan thildom tak ni in kan hria ti chuanin tuna MDC an thlan chu te po bial mi puiten an bial tana mi thaber tur mirin mi fel bernian hriat an thlang chuak chawni ti la hi MDC te pon in hriat atula mi puirin na in hlawani chuanin rin na kan hlo chunga chu to noi chon mi hringte enge mo kan ni te chaile ti la hi kan in zo nan fo atulin kan ring ve thina ni chuwang chuan kan ram politics chungchang nge po hianin mi tam takin kan MLA kan lo thon tong chi hrim te kan chi the kan ring lo hul hual lai te hi ni kan thora kan sing ani a chuwang chuanin mi in min rin na kan ti che thin hi apoi maya min rin na an hlo to chuanin min rin le theina turatan malak na hi chu a hau tak to tal thin ti te po hi kan hriat tharatan thildom tak ni te po hian kan hreve ani kan seibel te luam ni sela a thawme ole tuna chu video siam hi ka har sadrio maya chu mai ba ka chuanin hei cowboy bulam hi ka toi pui na samaya chu bangchan news poi ka doin ka ngai ven chak lo hle mai hemi ko nga hin thlir tu le ngai thatu te poi mi hriat thiam na kan dila thu thar lamte private amin ron hril tu te po in message te kalau thlir mai lo thina hemi ko nga hen in mi hriat thiam na thin lung takin kan dil tak zeta a story lamte ngai thak tuilai te lo vele pal thina hemi ko nga hen do thei takin min lo ngai dam tu te min hriat thiam tu ten kan som chewa thu tar hril le ko nga chuanin engti lai pon kan in hong reng ani ti ero min lo hriat sak le ram don nia olen zawai chunga video te min thli sak vain kalome lom thu ka hrila cheu